Mizoram chunga thilom ngei le abuai puitu te soidan mite chanchin kan soyenge man kum khan phul len chu phuai buang kong lai tu ten mishing anga fu ke kim biai mai amitero tung hi anmana JCB a chuan an thlung betran maya arim po a chebiau ni turani asan zong hi fit khat le achan ve ve lani ome aman tupa JCB driver ni bok chuan apa sina apa chuan khatiang kha manchi ni ngai love tin an man tu ka an chua le ni tin engma ai du lo bok an ti ani kan pi le pu te khan phei cham hi an soi fowa du thu sam na mai mai mo kan ti tlang puya amai ro chu phei cham hi an lo om nge lo nia tuna dampareng puya hian puja wa homa voi khat dampa tanga luilo luang chuak si dampa sanctuary pona ni si hian chakayan khora chu tianga chakayan khorlai tak chuan lui hna lama chuan fit khat le achan ve ve leka sang mite meichia an hmuwa manan tumani kan man lo chiang hle maya nim pikara alut borang khop mai tin min shilani mite ho hian chakai chengkolte handu hle maya Mizorama anom na chu phulen le dampa sanctuary vela hian an tam le zuala an lalpa chuan ke pakhat chawania a ke pha hi hnunglama om dai thungani tuna am venga khosame puja wa hi ka kom tumin mitein a thian pa phulena om a hnung zanga a se thule adam lo reng thu ti hian min hril a thian pa chu nan mizo tir ko ani nge nge a ka thian pa nen kan ramwa ka chutia kan lai chuan kong laka ka peng luka tumbu voi muam ka hmu chu lak tumin tumbu voi muam ka lo zo vel chia ka thian pa chu miron awa local vate miron tia kong ka chuak chho chu ka thian pa le mi te te ro te mai chu anloin ma chhon ran mai hi alo nia chu mi te pian mang chu amit menga senra maya min mel khai maya alung oilo melang reng khop mai saruak vekinoma asam chu akir lek lek mai bok chap hi anei rewa ake pha chu ahnung lama aum wan maya ka thian pa chuan thian pa kan volum mai tonem ni hei hi engthil nge ni ka hre ho lo mai hatia ke chuan e khai volum love a engthil mani love ram huai son ba ani lawange kan ti chi achu a tre tuara ka chona aron beya min se tuma ka thing nok nuka atla thanuka ka thian pa chuan kan sa thlum lo lo don mi atilea sa hlum tlak po ani nek lo hi ka tia kaltuma kanin her chu ka hnunga aron be ta chot maya a chak phian rawa ma se ka thian pa nen chuan kan phi thla thei rama ka hnung zangero a se thi man thunga rin nai na khopa min se na chu anavio maya in ka thleng thei troka kadam lo ta char charani thakhat don kanani tin pu chunga chu a hrilani heng miteru hi atowem ema limitless ani an soidan chuan a kuding lam ru hi mishing taksa anda na mishing kha tuman an mu thei lawani thapon thilam chi reng renga tha turani lawa tripura rama phei chuan an man fowa ma se ke pahni nei chi alo ni le thina apowar chakber chi chu ke pakhat chau nei mitung ka vek bok chu mite lei du le company du berania august tha khan hortokia anmana anjuk enta im ka thelawa serzol pa pon aman towa thalak theimi alo antiani tin langkai lui kama lo nei pakhat po hian zuwa bila azubil chu tuimoni hian a sahara kha alo ham tret zia mai ni ome voi khat chu zuwa pechina chu ta tang chuan ati tret tangai lova tlai tin azu chuan huna emo azu in huna zuin turin chupa bula chuna kal chat chat zelani zuan duem ema tripura khwan ala tamle zualani tun main kan pi le pu te soilo kum sang kha zakwa song ko basari kuma te po thingtlang lo hal zo nu kangwara hian no pang ke hniak pakhat chau moni thina kha mite
phei cham kan ti mai te an lo ni thin ani heng mi te hian chanchin an nga ve ang ringa then khatin an oi lova ma se puchunga am veng kho same khian kum som chung man tuma ave to thu te an rim a hrezia atak a mu man lo thu te a soi tang ringot po hian thil tak tak alo ni zia hi ka hriat pha tuna sumdong million kan ti le hetiang lama tuimi hi aizola hian mi tam takanomani tin aboi pui tu te po hi namayan ni lova lecturer te doctorate degree nei te ani nok hlomani tual sum su kan man bai elle sailo kum sang kha zakwa som nga pali niya kan tle rol ve tran to ome hual tu khuwa ka thian pa nen aizola sipai tang turin kan kal du na kan khuwa mai te tanga ka chuak mual puya puse nei na kan thleng dun ta ni kalama kong chaka kan mel hriat itlo te ang kan tia kan nula tlo tumber po chu alo dam lova an lo thut huala an lo om khom lai mai thuro an lo tia ma se chuan lam siamin kan chuak dun le ta zoka kan le na te ko man nuam boka kan leng rei de viau mai heti hunlai hian mual pui le ching chi pin kar hi ngo tha tak ania kan me det ken chuan kan chun kual vela so tunge ale ling zong in akal amala war hle mai kan tia kan kal chak dewa abul kan thlen chuan kan mana ke nalulama ka thian paina kong lama wanin kan han pom ka nga kan han biak point min chang lova azoyem maya kan han en chianga kan lama kan luna nula kha alo ni reng maya kan zon honga anina chuan kongka min hon ro kan han tia tunang zan reya tu te nge in nei an tia min hon du lok lova kongkhar kan han tlori thuaya min lo hon ta ni an nula len pui ber zoi deuh maya kan pom lut chu an muin ta khan mu ro an tia an hanin zot vela a chua lai om ria reng an lo om lova an zinga pakhat chuan khoya om nge in nia khoi khuang nge in ni tu fa te nge in ni tin dil chu takin min zota kan nau hi athilowang hemi te thian dun hian ron hon lo se chuan athi nge yang an tia a then chuan min hon san ta keini thian dun kha chu ain nei tu pain hon a phal lova engemo min zota nakina tuimo zok zok hian nupuya in la nei theyang anun na hinron chan hima kalom khop mai naktu jing choin ron ei dun don nia min tia tlerol chuak lim nupui nei lam po langai tu ngai lo kan nia kan zak don ngei mai kan thlenin kan pan pheina konga chuan kan me cheman kha tual sum su an ti hi ani thei mai angem le kan tia kan nui dun bo boka kan thlenin pa pusena hne na kan thil mu le kan man dan te kan thila pusena chuan tual sum su in manani chu in va huai ve tlangwal tam takin an man ngam hlei nem alo ti tamaya jingwa triana ke kal tur kan nia kan chuaka jing choya min som tu mulawakal kan tum kha nia kong pui kan thlen cho mi lo chang reng towa choi ka pe toy local ro ati tamai sia kan hanin ena angai na danga om ta si lova kan zui dun ta arsa lo siama kanei thuaya kan kal na tur chu ti khan dam takin kan kal tur chu ti khan dam takin kalula kan lain mule don nia tia kan kal san ta ni ram huai thlam soi bai silal zawa ram huai thlama soi ti hi soi tur hi aum fo maya tun tum chu ka ton kan ta lang ve nge tum khat chu sang kha zakwa somli panga kum khan ka pa nen bo sengaram kan riana kan thlam bula hian thudel kan siama chu ven pain thlama chuan riak lawin thlam bula buk te a kapa saka chuan kan riak ani zanlai thlen don vela chun kapa chumin kai tho ta ngoi reng turin min hril boka chu tianga ngoi renga kanom lai chuan chingpirenu lian tak mai hi alo thloka kan thlam chung filora chuan foin alet lingin ain khai uai ta ni amale ma chu ain then ta vak maya thlama sa zu om chu an tlan che sup maya alet ling zonga thlokin
thlam chuat hnuai lam chu a ketin hian a hamrin tuar mai boka sazu chu aman tange ni tur ani a thlok bo le ta ni thlama riak te homlaia hetiang thil lo thlena a soi tu mutuma anwa chua hian chingpirinu chu alo thlo po man dei to thin sia ati che tu an mu tak lowa chuan thlam ti che tu chu ram huai an pu tamai ni berina langa khang hun lai khan dan ranin thlam hi sang taka an sak chana oma bu seng huna bu china tur fasuar siam nga rem chana wangin thlam tlai tla nai mo leika pui hnuai emo hian bu seng huna fasuar hi siam ngal mai hi arem chan thin wang ani ome kapa chuan min ram huain thlama soyan ti hi ka hrewe fowa fia katuma nakina inlen huna po he thu hi min an soi hriata chan dan tur i hriat theinan kati boka wangin keima mai ni lovin hrewena ka du che wanga hruai chekani min ram huain thlama soi an ti chuan oi du reng suang che khi i murenga chingpirinu lekani khi lauve reng su min ti ta kan thlam chu lian veang reng tak kapain thinaranina alak mai lo na na nget taka sakle akol tuk ngal thap hi anina ma se eng anga thlam lian po ni se achung filora savalian tak alet linga in khaina thei top topa anin then lop ta ka chuan alo ngingol khop mai hi lo ni ram huain thlama soi an ti dam tak hi khitiang khi an ni ve karing ta dik tak mo ke chuan adikin karing tlat nia mi khwal danglam tak kan thleng tun truma ka thuran soi tur hi sangha zakwa somko kumvela thil thleng kha nia khopui lam chu changkang ve viau to ma se thingtlang lamero ala thing viau maya in kalpona kongpui tha la omlowa tin phone la omlo bok nen thuam hno le bung roi lo vel chu nei ve hlom viau to maila hetiang lama hi chuan kan la hnu fual hle ani keima ton hriat ani lawa mi soi ka hriat ania an soyanga karon zia top hi chuan minute li bor vela azo vek dona wangle ngai thlak a hriom deuh dona wangin tle min karon her danglam deuh mayanga ngai thatu te tan thon thukal tluang pa ngai ang deuh ani theinan tin soitu angin sangha zakwa somko kuma thil thlengania keya tan sangha zakwa somko kuma khovel changkan to danemo la changkan vak lo danang chi te hriat thei ani lo wangin kan thu zia ka heng hun lai vel nena inrem vak lo thil alo omani point min lo hre thiam mai donania chum tanga kan tiang thawin keima ton hriat angin karon ziak le mayange for chia kan chuang kaya arua chu a han meu lo nain na tho kham lu tu kero chuan atla lem lowa khuwa chu a khen re ma wangin kan thlai te chu arua tui mamo in an chor chein an voi hle maya thlai mai ni lovin lawa hnim te po chu an thang thei bi khau lawa nim po thabik ta lo chu hemi kum hian kan ol rei hle maya ma se an mamo tak arua tui aron tlak ta ka chuan kan bule balte chu mu thei khop hian than an ronin pea pafiam thu thiam deuh te phei chuan bu thang lai ka muwe te an ti hial rengani chu tianga furwa tui ron thleng ta chu a hma zonga ubeng maya om nimte po chuan than an ronin pe chhota bula an thang thadu nimla an thang thadu ti mai turani a hma lamin kanol viau na in he tianga arua tui aron tlak china hi chuan kan tul tlang ta hle maya a then zinga an fe chuaka riak lut la an tam na ro khotlang chu lo thlo tul chuan kan tul ani ta ber maya chhun lama chuan khochhung chu are hle maya tlangwal sual deuh panga vel in thurwal se khochhung chu an la dai theyang ti turang vel hi ani hial ome keini nu pa po kanin dan kumania thloma mania nei sang mana indang kani ba ka fanau kan la nei lo nen tran la khun lai takani ti hriain kan nu pa chuan kan riak tlut mai ni heng hun lai hi chuan thingtlang mi tan bu ti lo chu in nang fak na aw meu lowa bunga chu mi hausa ani deuh ber mai ni
kar tluana kan rian nuwa chuan rin ni alo thlenga eng ang pon tulila tho theina thamin petu le hriselna thamin petu tana kar khata ni khatal man chu uilo takin rin ni tlai lama chuan khuwa chawlni man tumin kan hawng ta ni khuwa kan thlen chuan kan nu chu a buai ngal hle maya in lama che chhok tu anei lo wangin ang hlak hlak chung chuan rong chu a bol mol mola keipo in ka theyang angin ka pui bom ve a chutia kan nu pa buai ang reng taka kanum lai chuan kan kho thenom mai kan khuwa tanga ni khat em po kal ngai lo mi ka pate fapa minga chuan kongka chu aron hong dak daka makati deuh wang chuan ka thil ti lai chu ka chhun zom mai theilo minga te khuwa kanom lai hian minga te nen hian kanin komna samman hleya ma se kumnga vel kalta khan keini chung hi tuna kanom na hian kan pem ta ni khoi hnai te mani la zin hi ahar sate ma wangin kan lain mule hau lowa kan wa nei wan duaya keini thla ho hi a thalami mo a thalo lami mo hanin kalpona chan tlak hi kan tok meu lowa ke in nu pui ka nei hi in kalpona chan tur om chun chu hani maya ma se keipo dan khatna nei kani bik lo wangin khodanga kan chung te chu kan pun ngam lem lowani ka en reng lai chon hinga chuan makmin van ti mel ve ti le in chung lamaron pen lu chu ruala chu tiang te hani ta ka chuan keipo har zokin kum tam takalo kom to le ka tak sapeng pakhat ang mai ni thin kabula muzi a thin minga ka ngai em mai ka mu ta ka chuan ka tho thuaya engei ron ti dona kan ti deuh topa ani chuan ka hrelo hei tlangkama nupui nei han tia min som ve lem lo mala fia ka du deuh wangin karon kal mai mai ni hi aron ti deuh khera chuta animo dan khatnain kan nei ta si lawa khuala chung te han som na nem chuan a ho deuh ka ti lo mole kan tia minga chuan ka in thlashuna hlau ti hriat tak hian hei nupui van nei thave ti le kan nu ming min zo chu ruala thadeuh chuan ka changa ka chan zo hnuwa chuan minga pa ka pate chanchin te chu kan zota ani po chuan an that thu te a min changin tui taka kan ti lai chuan kan nu po chuan cho ei chu lo pein cho chu kan ei ta ni cho kan ei kham chuan keini nu pa la kan lo chaw ve a ba ka minga la chhun lama ron kal chaw ve nen cho ei khama tanga reilu tuk lawa chuan mu cha chu kan rel ta ni kan chaw tlang boka re lawa chuan kan mu hil ta hloma jing khobar ma deuh chuan minga mutna lama tang chuan patling hanrum ham thom hi ka hreta thuaya chu tianga ka thian pa ka naw le ka unaw pa ni bok awm na lama patling hanrum ham thom ka hriata ka chuan ani chu adam lawani rin na ka nei ta thuaya rang takin ka thawa alam chu ka pan ngala ani chu alo thlan du maya alo dang deuh ban mai bok rang takin kan nu chu ka kai thawa kan nu pa chuan ani chu kan han boi som ta minga chu a the hau lo na in atak sa reng chuan pangtilum hi anei lawa kan nu pa chuan kai tho tumin kan han beya ma se minga chu a tho thei ta reng lo kan nu chuan a chala chuan tuin an dep deuh hlok chu tianga an ti ta ka chuan atak sa tanga thlan na sa takaron chuak chu a re vele tiala reilowa phei chuan minga chu aron pa ngai le viau to mai apang tilum te po ron nei chho lein chu tiang te hani ta ka chuan kan nu pa pon kan mut san vele ta ni jing khwalo wara ka tho pa chuan minga chu ka zuk en zoka tui taka la muta wang chuan ka kalsan vele maya kan nu po ka tho tang reilowa ron tho ve a ei rong te bolin kan nu pa chuan kan buai hlea jing lamdar ko vela chuan kan nu chuan iunaw pa chu enge mo om zia le ava han thawhar em ve mole atia kei chuan a chaw vewani ange tikhan choi khasiam la a tho huna ai ve mayang ka tia kan nu chuan choi chu siam ta kan nu pa kanei khama po minga chuan tho zai chu ala re lo wang chuan ka ngai thazan lo chuan minga chu kanen dik vela apang te kan han dapa sa e om si lo a tho le marte ka han ena
mihring dam thapa ngai mar le thaw nen danglam na reng renga om lova kan nu chuan alamutui hle ni don hi ti hian lo mu sela in khom san mai anga tia kan nu pa chuan in khom tur chuan kan in siama kan kal san ta ni chawhma in khom bana chuan khoya ma leng koi hran lovin kanina chuan kan haw le ta ma se minga chu alo la har hau lova amar le thote apa ngai viau loi bok si kan ti ngai na hrelo chuan kan khua dam doi lam thiam ve deuh pimuani chu kan han ko ta tok maya ani chuan anen kual vela mak chu ati hmel te sin pimuani chuan wala tia awin an soi deuh bor bora ma se ani chuan a chhang hau lova heta zet he chuan mang ang to tak kan ni pimuani chuan lau thonom chu ani lo tura nga yang hei amar le a thote a thak ka tia min hon san le ta ni kanu pa chuan chawhnu po kan hanin khom le a chawhnu kanin khom bana kan zu khon chuan minga chu alo dang bal to maya nun na reng nei to lo hi ang ber zo kani mang ang ru taka kanom lai chuan minga chu aron tong waya an ron kal me ke an ron thleng tre pe aron tia mak chu ka ti kher mai chu ta tang re lawa chuan dang war pap chung chuan minga chu aron thowa aron dinga aipte puile a chem chu lain hon ka ngai tin rang takin in chu a chhuwa san ta ni ka ham highway ma wang chuan chet lang na chang mai ka hrelawa akal liama tanga tuibur muam dan ni vela chuan kameng ko ka minga chu rang takin ka zong ngala ma se a hnu mai mo akal na lami mo reng reng chu ka mu hau lo mai akal bo tanga re lawa chuan kadam chung zonga ka thei ngil to lo tur le min deng na ber tur ni hial tur thil chu ka hreta mai le minga akal bo tanga re lawa chuan kan kho hlui chumi lama tang nge mai chuan in leng kan nei ta ka in leng te chu minga thia wanga zual ka wan lo nia an soi mangin minga chu ni hni liam ta khan ramakala aram kal chu zana po aron la hong thei reng reng lova mi param kal na na hanin ngai ven malu tuk chu tha an riat lo wangin anin ngai ven mai bik lova atu kalo nia dem dung rama mal somaram kal chuan dem dum ram mong lama minga ruang chu azuk muta lo ni minga hi alandan maya chuan pumna thi nin a hriata chu tiang thu kan nu pa kan hriata ka chuan mak chu kan ti hle maya ni hni don kan ina om minga chu tianga kan kholui rama thia an char le loi si chu mak kan ti hle ni kha le chen kan lo boi pui le kan lo en kol kan kianga om tho har pe reng reng lo kha atha mai alo ni sia minga tong vai na soi an ron thleng tre pe ati kha zual ko lo kal te hi an ni ngei kan ring ta ni ka soi to angin minga nen hian kanin zuina sa hleya chumi wang te po chu ani nge yang he tianga atha in min ron tlo hi